Junior Department den voina kan zirtur hi Zirlai sompangana Jehoshaphat ani Zudai rama chuan an lalten pathian an tri phot chuan pathianin avenga ati hausa a an hlim em china an lalte an swala pathian an tri lo chuan an tuar china ni Zuda te chuan lal fel tak pathian thu oi deuh lal asa an neya ma se alo upa a athita a afapa Jehoshaphat chu lala atangta a ahming omzia chu lalpan rowarel tina ani Jehoshaphat po chu apa ang mayalal fel pathian tri mi ani a anram chunga hmun poimo a chuan ralveng tu te ada veka melma in an bengam lova anram chu aral muanga an hlim em ani lal Jehoshaphat chuan pathian thu a oya wangin aram chunga milem betu te omna hmun chu ati chheveka milem an biak na hmun zong po ati chiat sak veka baal pathian an biak na te po chu ati chim sak vek bokani chutia ati chu pathian lom zong takani a chu wangin pathianin nasatakin mal asom ta ani Jehoshaphat chuan pathian thu a oya wangin pathian po in a choi moya a che vela mi te po in an do ngam lo Philistia mi te po in tlon nan tangkatam takan pe a Arabia mi te chuan ran rual beram sang sari zasari le kelpa sang sari zasari an ron pe boka chuti hunlai chuan indoan china wangin sipai tam tak nei angaya Jehoshaphat po in sipai chak tak le huai sen deuh anei trewa anram inven himna atan kultam tak asiam bok Jehoshaphat chu aro puitak em awangin an che vela an hmel ma te chuan an it sika in thurwala hne an tuma Moab le Ammon ho le Meun ho te chu in thurwalin Jehoshaphat be tumin an thoka an hmel ma te in thurwalin an lo thokti asiat vele Jehoshaphat chuan Judai rampung puya chongheya tongtrai turin acha a ama po pathian hne na atong traya indo na atan pui turin pathian adilani mi pakhat Zahaziel hne na lalpa tharau alo thlenga chumi chuan hlau su indo na chu nangni indo na ani lova pathian indo na ani jok si he indo na hi in be angai lawang inzar ula in lamatang lalpa chandam na chu en reng mai ro u ati a Jehoshaphat chuan lalpa choi moina hla satu tur zaipol arwata zaipolin pathian fakna hla an hansak vele chuan an hmel ma te chu an buaya an zama Jehoshaphat sipai te chuan an thatta chiama ti chuan ram chural muang takin a omle ta ani thuvon Chronicles pahni na bungsom ni chang som panga indo na chu nangni indo na ani lova pathian indo na ani jok si a zo na lalfel deuh kan zir kha tunge ni kha Jehoshaphat ming omzia kha enge ni milem PATHIANTE kha ENGTIN nge ati Arabia MITEN ran ENGZAT nge an pek ENGTIN nge a hmel mate a hne